Chibai le vek ule tun chuma chuan love triangle lawanga rong taka tha Katrin West Bar se thi dan kan ngai thla haudon ani Katrin West Bar hi mechha kumsom ni pathuma upani hin South West England a apianga a thian tele achung te chuan kaudwat nan KFT inan kaumai chin Baspa University England a Business and Management azira tumsang tak nein ahmat hirpo athui hleya atumaru in afinga rem ashe hle ni inan soi music angai na hleya ahla du zwal bik angai thak chang de chuan Twitter a tweet na sachin hle abikin Eminem hlate hi adu thei hle ani kumsang ni som ni puilai ani ya Katrin chu kumsom ni mi ani a university course azo chuan Henry Hoover Factory Somerset a part time na amu ve lawa he factory a atholai hian ani ami padu Rafael Nervaknen aninton Rafael nen hian ankum ain upat hleya Katrin kumsom ni ani lain Rafael ero kumsom ni pakwa ani thung Rafael hi Poland khachwak ni hin nupui fanaw nein nun phungpa ngai takanaya ama ero chu batam takanaya sumtam jok amu thei be sein anupui fanaw te chwasanin UK lama apem ta dayani UK a apem ter hian Poland mi thau Anna Lugvinovicnen anin de chen ngala mase Henry Hoover Factory a atho achang hian Katrin nen anin tonga Katrin adu thausia Anna a chen thei chuang silo ti chuan an pani chuan a kop ta velani Anna nen hian chengdunin a mi chekop te hian kop an ni ti hi anin shelo ve ani Katrin chuan Rafael chu achung tenen ain mel sha tir ta hiala Rafael chuan athuruk chu zebreng thei ni in a shetalaw anyang chu du thlan na felfai taksiam chulin a sheta a Katrin chu Anna aya aduna anasa zoka wangin Anna nena anin kar chu ati topta ani Katrin le Rafael chuan Somerset a chena tur inan leita a an mani to ka an hlim ve hleya Katrin chuan in nei hun le fa an neya chungkwa an din hun tur a nga le zia Rafael chu a shil chin ti chuan kumsang ni som pakhata Baspa University a chang chuan a graduate veta a Henry Hoover Factory a vek chuan din mun sang zok chelin a kai sanga he factory a na sang tak chel chu adu thusam ani reng ani a chan pakhat po anu le pale a unaw te chu he factory a an tho ve wangani maktak main September sang ni som pani alawin her chwa chuan Katrin ni mel reng factory a chuan mu tora omlo Rafael chu anna anwai nung deuh zo ka wangin na thok turin akal masa a Katrin ni na a akal lo le phone call a chan thei lawa wang chuan Rafael chu ariru anom thei ngang lawa wangin an manager chu a shil top maya na atlai ngai lo chu thoshan na achul ngai mangsi lawa midang tan chuan makti po a om lo shan lo Rafael hi zingdar nga na akal china Katrin ero zingdar kwa akal chin ape samlawin na akal lawani ringin an hatho zo rwal chuan Rafael chu rerunom lo tak chungin an in lama pana ina thlen chuan Katrin ni mel reng mu tur alo om chuang lo akar po a om hek lo Rafael chu ariru anwam to lo tak zet ti chuan Katrin ni nu le pa de chu kolin thil om dan chu ashila anni po Katrin le Rafael te in lampan chuan anin khal chuak ve ngala motor an chuan la hian Katrin nu chuan engmo thil fel lo a omnia shiatna anei thowa soi Rafael chuan Katrin nu le pa hena chuan hun engmo kalta achang khan Katrin in text message le email abial palhoye changa adon chin thule chung message te chu invauna message vek ani thu asoya kanai theilo che chuan tuman an nei bik lawang che tia invauna lam hoi ani awangin Rafael chuan ariru anom lo tak zet thuwa soi Katrin ni laka abial palhui chuan thil thalo ati du mai a hlau pialama Katrin ni ngei po ariru a she om chin thule inti hlumdai mai adu chin thu asoi china amale ama aintinat mai a hlau thu Rafael chuan asoi Katrin ni bautung changa a chan ne thele rindan atam ema wangin achung te chuan police lam an shatir ngala police lam chuan zon na an chan ngala chuti lain Rafael le abial nu chung te chu in khata om khomin anin nem ton liama reilau te chungin police lam achangin an sha du bermai Katrin ni an mu thu an shata mase an be selo takin Katrin chu alo thito arwang chu
an chen na a shele chenga mesari vele hla kongsira ama kar chungeya mu ania a kar chu akang na sa hleya alandana a kar chunga a omlaya halnan a ang hle arwang chu autopsy nei tura lakania a chan chu a thi chan cheng taka shed ani lo wangani mani in that ni don se mani in that turin a kar a hal kher rin omsi lawa a bawdan le arwangan mu dan chuan police te ngai ade chalo hle ani police te chuan Katrina chungte le Rafael Novak chu interview an neya Rafael chu rin hel tur chan nei lo ma se crime case a chuan an kopui te hi zona zo masak berle an kopui te chungchang shechiang tu turbera ngai an ni wangani Rafael chuan Katrina tha ani mazana chuan abula a om charchar thole an zanria buat sai na turma mo lam khomin supermarketa an kaldun thu asoya an hoa zanria ten ei zo chuan movie te enin an muwa zinga chuan darnga vela athawa Katrina chu tuitakin alamu hila nakal tura an siam zo chuan Katrina chu kai thavin akal to don tho shilin ina changina chwasana chu chu zingtina anti chindan ani thuwa soi Katrina ruangan charzana chuan Katrina chungte chuan Rafael chu anin lama umve shi turin an soma a chan chu an fanu nena an in lei chungkwa an din huna an chungko chena tura an lo swang to ana hmuna khohar taka ama a umtir chu chabera an shed lo wangani nimasela Katrina ruang an chara changa dargar somni pali nuwa chuan Rafael amizia chu mak an tia wangle inge modiklo a umnia an shed awangin Katrina chungte chuan police lama an ril runom lo na te chu an thlena chung an ril ru ti nuam lo tu te chu atir bera chuan Katrina ruang an charni khan khovela a hmangai a hmole to ngai don lo chunga a hmela Katrina sunna mel mu tur om lo le Katrina chungchang a soimia lo te kha makantia chu hnekin steak dinner le achak thu te a soi zok ani ome Katrina bawni khan Katrina chungte bula a khovel a chan thole a mahun zongzong lak bo saka a om thua soya darkar somni pali empo ala bo lawa Katrina chu damin alo let le nge be sei aya chutiang thu a soi mai theite chuan Katrina chu damin alo let le don lo ani ti a shelok sa ang main Katrina chung tiril ruwa chuan makti na atu lo theilawani hei mai baka hian an makti na tizwal turin Katrina le Rafael te chuan Katrina thi ma khan life insurance policy la chwakin an chunga chetna alo thlen puin insurance poisa pound noi khasing ni sangthum chu an kopui la dam jok chuan an la chhuak thei don ani life insurance hi achadrwalin an niang kum no pangteya chuti zat life insurance policy nei chu an tam lo hleang insurance poisa la chhuak thei tura an chungte ni lova an pahni anin da ton te chu makti atling em ani a chan chu nupa ni lovin in ngai zong mai an lani sia engkim mai chu plan sa a ang riau mai ani police te chuan Rafael chu an chui chanta a chen in an dapa a phone an lak sak boka ta che chuan Rafael chuan nun pahni a mangti an sheta ani Katrina an chen dun reng lai chuan a bial no hlui ena lekvinovic nen chuan an la in ko breng chin thu an she chhuaka ena hian Katrina chu a thik thei hleya Rafael an Katrina a chen thei lo te chuan a thin a ti ur chin hleya voisom sari pariat lai arukin anin mudi she chwa ani le boka hi baka hian police te chuan polenta Rafael a history an han chui chen chuan criminal records alo nei nol maya alang sar zwala chuan meche kut thak le zoru chunga motor khal awang te le anupui kut thak a chin wangani Katrina damlaya anung changle ami zia te po chu zirchan ve ania engang mi nge ania engang mi nge akum du zong thi te an han chui chen le deuh chuan Katrina chuan adult online dating site a account engamoza anei ti mu chwa ania he dating site hi tunlaya dating site Tinder le match.com ang hi anilawa mi pat me chet na lam hoi zonga kopui tur zonna ani nimasela a profile to inject te chu Katrina phone a text history a horop nen in an lau riauna anei ni in police chuan an share a dating site a Katrina profile an han enchan le deuh chuan sarwak thalak an mutanol mai alandan chuan Katrina sarwak thalak ni takani mase chu sarwak thalak mela chuan Katrina mel da chopania edit chop ani ti sha chwa ani le ta ani
Catherine message athon chwa nu nun ber hun chu Catherine tha ani tuk zingdar nga a ania mipa pakhat biain ama mutura konga athang mek thu ashila message athona changa darkar reilo te a tha ani zuita ani ti chuan police chuan Catherine biak pa phone number chu chui chen le zwa cha in an shata a an chui lain autopsy result po alo chuak ve che a thi chan chu asphyxiation boruak tlak cham wang ani Catherine chu boruak la chamin siamania a thi nuwa ama kara chuan tirle ani ti na ani boruak tlak cham wanga thi ani ti police te chuan an sherwal chuan Catherine botung changa Rafael ane na an chena in an kaljuma an thil mu chu police te chuan an she chuak zok mai chu chu lukham case suk fai thar tlang ba na lo inzar chu ani mi botung changa Rafaela ina kalmai chaw ani wangin police te chuan khami hun lai khan an lo chik vak lo te po aniang tunge lukham case su fai vele ma akhing le lam chaw su fayang mani chawa mu po ni lo le ngal forensic expert lam chuan Catherine kar chu an han enfi aveleya a kar chu zingdar ruk vela hal ani thu an he chuak veleya police ten Rafael chu an rin hlel viau rualin Rafael chu zingdar nga le achan ve vela a hna thona hmuna a om to awangin kar hal tu chu ama ani theilo ti chu an chiang viau Catherine kar enfi tu forensic expert te vek chuan Catherine tha ani khan ke korbul a hak thu an soya Catherine shi chiang tu te chuan Catherine ke korbul a hak ngai lo thu le a hak poin amut na bak a hak ngai lo thu an soi a text history a mipa pakhat mu tum angin langma se arwang landana chuan amu hil lai tha ani mel ta viau case chu a boy chho ta viau maya police teril rupo a boy map to hle amai ro chu forensic psychologist te chuan thil poimo tak mu chwa an nei le ta tlat mai chu Catherine Khan athil ei ala pai choi lo ti hi ani chuti ani chuan zingdar nga nuwa thalo ni ta se athil ei pai choi lo na hun a to lo chu wang chuan zingdar nga ma a tha ani thu forensic psychologist te chuan an soi zingdar hi le dar thum inkara tha ani an ring berani chumi hun laya akyanga tu rangai chu Rafael chawani Rafael hian na a akal main Catherine chu athatanga arwang la son turin midang arwai ani theimaya ngem ti chu police te zona ani ti chuan Catherine ruang chara changa darkar somni pali chungin Rafael chu Catherine tha thu boya rin hlel niin police custody a shwai anita ani Rafael le enate in text na an ena changin kumsom thum pahnia upa ena lakvinovic chuan ingumotal shiat anei anringa ani lo vek point ai nam noi ve ngei police te chuan anringa ti chuan ena chu rilhel thuwa man ani vele ta a ena le Rafael te thu zofia ani la hian Catherine zingdar nga a text pa kha tunge ani anzong mu thei ta hlau mai thil chu akal tuang chho viau ni in alang sim card chu an chuia enai ka chung an chui thleng ta hlul mai ni chu heta chang hian Catherine tha ani ma a enai hun man dan te chu police te chuan an chui thei hlau peka Catherine tha ani mani che khan enai le apute ate chu petrol station a CCTV a chuan bur pakhata petrol an lalai mu ania Catherine kar kha petrol manga hal ani ngei bok he case police terin ain aboroin athuk mel ta viau mi pahni in nam noi tura an ngai lain mi pathum anin nam noi a ang ta viau mai enai pute a the west the magician chu an han thui chiang dewa enai nen chuan anin close hle ani ti an she chuaka UK a Dewisha Chennai chunani Dewish po hi Polen atanga UK PM ve thawania anai laga hian arin na angat hleya enai chu a chian le a chung ko nei chun anga ya wangin atan chuan ti shepo anei lo hialang he khesa hian Catherine an that tak ani chuan an tha chana hian chan shan cheu an mani to ka an nei thei nge yang an hmanga ina kil thum le sum le pai it na in enai le Rafael chuan tol an tha pha theya Dawish the magician chuan atunu anatan tol thana hian ai nam noi ani lo ve puin sum it wangbok ani theibok case tu anrin aya a hauta ka wangin police te chuan Catherine thi ma thlakhat liamta achang chuan an han chui chhalea he tol thana hi athla ro man na telo chuan an che chwa puingam an ring lovani a chan chu Catherine minga account leman siamte sarwak thalak lem an siamte
Katrin phone changa mi pasang sang in mu pui tura somna te kha thok le khata thilti anilauti achian em wangani mi pa in mu pui tura som khan athat tamai aniang tia police ten thotluk na an sem theinan thangan kam ani police te chuan an ring het tabur mai enai le Rafael te hian Katrin tha dan tur an ro mana tha ani ilaya an omna te police in an zo huna an chan dan tur te ro man na fel fai tak an siam nuwa ena hian apute a hi rongda chatpui turin apuina angen ani theimai angem police te chuan tol thana thlen ma thlaliam ta a thil thleng te chu han chuilet viau ma se rin thu bak lau chuan thuthluk na an siam mai thei bik lau nima sela ren hel pathum te chu manani ta thawa thil swal engma anti lau thu in an la chang fana police te chu engma chil an tum lau hle police te chuan thil thendan chu ti hian an rem khom ta ani September ni som pakhat sangni som pani zana chuan zandang angthavin Katrin le Rafael te chu zanria an ei zoa movie an ena an enzoa an mutnu September ni som pani sangni som pani zingdar thum vela chuan Rafael chuan lukhamin Katrin maya chuan anur tawak maya Katrin chu boruak tlak chama wangin athita ani Katrin athi felta tia chuan abialnu ena le apute chu kolin a ina chuan an thleng ve ngala arwang chu enale aputia chuan Katrin kar bungrodana chuan anda a ti chuan the west magicianan arwang da na tura rahman na alo semna hmuna chuan an tlan puita ani Katrin rwang anda thatnu dar kar ni nu vela chuan CCTV in ena in bolhlo boma thilapai lai alo la fole ta hlau mai police ten ena chu anrin lel sa ani awangin athil pai chu an han en kher peka athil pai chuan la a an han chui chen nuwa Katrin ni thilvek ani ti an she chhuak ta ani rin thlel pathum ten police custody a an chal nei hun an nga lai hian police te chuan thothar dang shat bel tumin interview an nei renga rei tak chung chu hemi te pathum hi an chong du lawa nima sela thokle khata ena le Rafael te chu anin kok ton ta sia sia mai Rafael chuan Katrin chu ena I tha ni ina soya athik thu chet wangle akong dal tu nia angaya wangin athat ni ina soi lelama ena chuan Rafael chuan Katrin life insurance poisa a ita wangin hitman arwaya Katrin chu atha tirani ati vebok hemi te pani hian thon thuin anglo tak chu an nei ani ena hian ain pona zulzu hian jela chal anei hun tur anga lain roman na alo siam le peka hitman asoipa in pon ang chuan atan puinu jela chenga chhuak tur nu hnaina chuan hitman a in puana lem le kha chu daka chang police te thon turina cha a ma se wane thlak tak kan ti don nge ena ta na wan doi thlak takin atan puinu chuan jela chenga a chhuat nuin police te hnena ena in ti tura a thi dan chu a soi chhuak le vek sia ena chu arin hlel om ta tel tel mai ani chala nei ni chuan Rafael chu lungchetakin a chapa khovela a hmangai nei chun a chan thole engma in nam hnoina anei velau thu in ala chang fana twal thatua chuan abialnu pakhat zok ena chu akok le ta sia sia mai mase korta an kaldon ni hian konga police te chuan anin hmangai thu anin shel mul mul lai an lo chele sia an fin dan hi an fing bo ani ber chala nei lai chuan engwanga a hmangai thu kha ena shile singe ani chu an zo ta nge ya Rafael chuan ena chu tilhima abialnu Katrin chu engtin change atha dan shiat ain be sewang ni ina soi anin soifiana abe tham em awangin kor chuan atlem bera kumsum thum pani cheu lungin tang turina tia hengmi pathum te hian Poland jail lama shimna an mu chu sun sak turin ngenna an siama achan chu Polena chuan an tan hun chung chu kumsum ni panga a herem sak ani don wangani amai ro chu an dilna chu nol sak ania ngenna sang sang an thelu ta nima sela an ngenna zongjong chu nol sak vek an ni UK jela atlembera kumsum thum pani tang tura norliam anita ani Katrin chung te chuan Katrin mingin Katrin Wells Bars Foundation dinin poi khoina tor tu te chung te chan puin poi khoina tor tu vui an di in a sen sau zongjong an tum sak thina ni he mai ba ka hian UK ya pemlut anom chung changa dan khauzok sarkarin siam se criminal history an nei em ti te hi uluk zokin chui se ti in campaign an nei thin bok